Awle, thlirtute u, chibai leh vek ule. Tunlai Mizorama kan buaipui ber chu Benjamin Suma leh MZU zirlai tena an thil perform lampang vel kha ania. Chumi chu hliahkhuh ni tain Benjamina birth certificate te, driving licence chungchang te kha kan buaipui ber a ni a. A lu haithlak ang reng viau a, YouTube han en vel hian social media hrang hrangah Mizo Special Report ah te chhum lo chat loin kan post awl lo an post awl lo va. Chuvang chuanin rilru tih hahdam i duh nih chuan he video hi lo en rawh le. Tunah hian Dubai hmun thenkhat kan fang dawn a, khawvela inchhawng sang ber hi tun tumah chuan kan la fang thei dawn lo a, nakinah hranpain kan la rawn fang leh turah ngai ila. Ahh tunah hian hei thiante pahnih a hnunga kal hi samu ani hi Manipur atanga lo kal ania hei golden lo en ve mai rawh aw golden hi Myanmar atang Burma atanga lo kal ania tihian kan leng chhuak ho dawn a khawiah nge hei hepa hi awm rei ber tawh a hepa lo hawi leh lawk teh. Umm a awm rei ber tawh a eh ani hian a duh duh na min hruai dawn a hmun hma vel hi a hre thaw khat tawh a ani hi chu a hmel te pawh hi a Arabian hmel raih mai a Arab hmel a pu tlat mai bik a ani hi chu maw chuvang chuan vai vai tih ila aw helai khua leh tui ni tawh sa Arab ho te hian an nel viau zel a ni chung chu nia umm a hei ti hian thingtlang tlangval sazu thang kam thin kha. Sazu thang sazu hmuh tur chu sawi loh a thang pawh hmuh tur awm lo awm loh tawp na hmunah khan thleng ve rawi chu nia khawhar thlak ang reng viau mai a ram ram palei leng ngaw tih vel Mizoram a Phunchawng Nauban Ainawn par tuah vau chhawk hlei senhri par te hmuh phak loh na ramah ti hian han hawi vel ila ding lamah building vei lamah building chung lam han en ila building sang tak ti hian umm chung lang thei uai karah chuan kan han awm ve ta ruai a ni a chinchang te hi kan la hre lo va kan hre chho zel turah te pawh ngai ila sawi ang khanin video hmasa kan sawi ang khan mi hian thil an lo hre khawp mai chuvangin kan inzawt deuh nawk nawk zel mai a ni kan video hi in lo hlimpui leh ngei kan beisei a ni aw tunah hian hei kan thiante kan u te kan tlawh dawn a phawt a kan len chhuah hmain lift kan nghak mek a ni kan lut ang heta hi keimah chuan heta hi Arabian pa tah hian Samua leaf atang kan chhuak a helai hi kan lenna tur chu nih hmel a kan lenna turah te hian a neitu te an awm chiah lo a hei e an in chu nuam hle mai hei. Fel thak mai en lo mu a e rawtuai rawtuai rim a nam sawtah te sawn saw he lam hi en thuak thin a chhin ang umm e khai a a fel fai thak mai helai chu keini awmna ang a ni lo tlat keini awmna chu a hnawk ang reng khawp mai a a chep ve a. Helai tang hianin khua chuan ila a tha ang khua hi kan thlir vel chhin aw e saw hei helai darthlalang atang hian umm saw Pu Zoramthanga kawng chhawng saw in hmu phai em aw a piah deuh hlek a helai motor tlan luaih luaih na piah ah sawn a awm leh a ahh a lang thei vei vei chauh nih saw phone ah hi chuan a lang pha chiah lo ang hei eeee a pui tham ve hle mai heta tang hian a view hi tha a nih hi saw electric hrui te saw Aizawl Mizoram ang deuhin saw a zam ve nuaih tho nih saw mahse a zam dan saw an ni chu a fel fai thak thung a. Umm chuan kan hnuaiah khuan khu. Motor kawngpui a awm bawk a kawng a tam khawp mai. Eh kan sawi duh chu video hmasa ah khan taxi kha airport atang khan ka kal ta eh ka hmang ringawt ka tih kha ka chauh tawh em avangin min lo cheu auh tu hmasa ber kha midang kha kan zawng peih vak lo hrim hrim a eh tikhan ka zui tawp a ka luggage kha min nawr sak a min chhawk a chuan cheng za sawmnga inchhiar tawp ta a ni. Ih a hnua ka hriat leh danin taxi hman aiin a tlawm ang kan tih chhan chu helai vela taxi ho zawng zawng hi meter in an lo in teh vek ta an tlan ta an meter tlan zat a meter khatah chuti zat tih kha a awm vek avangin leng eh Lengpui airport te tih kan tum a Dubai airport atang khan ka awmna hi a hlat avangin cheng za sawmnga ai chuan a tam daih dawn ni meter a teh khan. Chuvang chuanin sum eh dirham sawmhnih atanga sawmthum vel hi chu ka save ngei a nih hmel a ni tih kha kan sawi lang duh hrim hrim a nih chu. A nazawnga taxi private taxi erawh kha chu hman chi chu a ni kher lo maithei a. Chuan ka taxi driver kha mak deuh chu ih company pakhatah a company thawhna kha ka zawt chiah lo a manager a nia eh khami zan khan eh a chawl a. Khami ni kha a chawlh ni a nia, a chawl a chuvang chuanin tikhan a hun awl ah eh a private car kha taxi angin tikhan eh a service a ni. So chulai chuan i video kan en a nia tia ka youtube kan youtube channel an lo en ve a nih hmel e hmm. E hei video hmasa khan lo thlir a nih hi tunah hian vawksa kan lei dawn a chaw kan ei ho khawm dawn a eh kan kalna tur hming kha khawi maw west zone west zone west zone ah kan kal dawn a vawksa rep nge kan lei dawn a rep lo ang tawh umm pork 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 kan lei dawn a eh engzat man nge tih te kha hriat ve hrim hrim India India pawisa ten tikhan kan chhut vel anga tikhan eh kan lo hriat atan a tha ang chuan ih vawiin hian kan vak kual vak hman dawn lo a nih hmel a hei hepa liau luau hi naktukah darkar 12 chhung hna a thawk dawn a. Chuvangin ka vak peih lo, min tihsan hmiah mai sia. Kan vak rih dawn lo va, video leh pekah chiah khawvela inchhawng sang ber Burj Khalifa te kan fang thei dawn nih hmel a ni. Tunah rih chuan West Zone ah khian kan hma lawkah khian khi a awm tawh a, khilai mall ah khian vawksa kan lei dawn a ni. Tun hi dar ruk a la ri lo deuh a. Ni chu la tla fel lo mahse khua hi a dur ve deuh tlat umm motor reng reng hi an fel khawp mai a mak tak tak a ni mihring hi hei min ngaichang thiam lutuk a kawngpui nih lem loh chuan hei helai mite hi lo tikhan ka kal mang a ding daih mai ang kha a mak lutuk phar vak pawh an ngai lo mihring hi an ngai pawimawh thiam khawp mai. Chu chu helaia thiante awm ho pawn an sawi dan a nia kawngpuiah hi chuan hemi eh mihring kal hun leh hun lo vel englo kha a awm vek ta eh a hming hi ka hre chiah lo kha tiang kha enge kha Mizoram ah khan a awm lo lutuk a Aizawl ah te khan hmm traffic light traffic light aw traffic light khami mihring kal hun te eh motor kal hun te kha maw. Sawi ang khan thingtlang pa khawpui a kal tih takah sap tawng hi kan thiam vak bawk si lo a, chuvangin kan hre vak lo ni. Mahse helai awm ram dang tam tak hi ram dang mi tam tak hi sap tawng thiam lo an tam lutuk mak tak a ni. Thlawhna ka chuanpui Gagia an tia eh Pakistan atanga lo kal nia ani pawh sap tawng a thiam lo Hindi a thiam a ni mai Urdu nen chuan Dubai ah hian thlamuang takin a awm ve tho chung vel chu a ni tunah hian leaf ah kan chuang a hei hei hi Arabic pa Arabian pa hi Mizo tawng a lo thiam ve phian a mak ve tak chu a ni mak lutuk. Yalla habibi. Yalla habibi. Yalla habibi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tihian an vawksa chu kan en dawn ni e hei back door tang ni maw kan luh umm hnung lam kawngka tang kan lut a Sai kan in hmasa dawn em? Maw? Sai kan in hmasa dawn em? A lei phawt ila chuan kan in dawn nia. Ai vawksa kin khai ta nuam lo lawm Muslim ho. Aw khawi in ila an mai lawm. In ang in ang tah hian kan in ang umm chah rawh le. Tah hian thil te te kan in dawn a hei an mall chhung hi a nuam ve khawp mai reuh a na ka keng alawm keimah ka keng alawm. Helai hi mi hi serthlum a va ang ve balhla te pawh a awm khi la khawih thei te chuan apple te chuan hei hi butter a nia chuan hei apple nia hei kha enge kha pomegranate pomegranate kan ti ngai Mizoram ah chuan pomegranate kan ti maw hetiang hi pomegranate an ti nih chu hei chu keini chu butter kan ti. A a ho tuk thingtlang pa Mizoram thingtlang pa helai a lo zin kan nia khatia eng lo vak ngai lo cheng zah nge cheng li leh sen sawm nga cheng thum cheng li leh sen sawm nga a sen sawm nga kan phawrh phawt ange aw cheng a nei chuan cheng a um khawi pawisa hi ka han pe phawt ange hei kan bul velah hian vai ho deuh hlir an awm a. Ih a khawhar thlak ka tia Mizoram lampang te pawh ngaihawm a chuvangin lian deuh te unau unau tih hla kha i sa ho lawk teng u an hre ve dawn an hrethiam ve dawn chuang lo a Mizo takin maw umm one two three lian deuh te unau unau dar enge in tum in tum Dar engmah kan tum lo ve, lian do bur chhe te kan tum kan tum. Umm kha kha duh tawk phawt ang aw. A zai vak kha min rawn en duh deuh tlat. A an tan chuan tawng hriat loh te a ni ve bawk sia. Kawng leh lamah chuan tawng hriat loh heti an tawng zaih zaih mai te hi a nuam ang reng viau a ni. Kawl ho maw e umm that hlauh chu nakinah kan la be dawn nia. Awle hei thingpui kan in zo a kei chu ka in zo tawh nang Samu i in zo tawh em e Samu hi hei a ban hi tattoo a fan mawi reuh ve a hei enge awmzia awmzia awm lo awmzia awm lo maw awm lo e hei dawr a i chhut nge. Nangmah in maw khai a thi nasa viau lo maw? Tlem tlem maw? Enge enge hei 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 golden hi hei golden a nia ta tu chhut hi enge i ngaih dan tha i ti nge ti lo sual i ti nge ti lo? I like ta tu ka duh I like a nal chu ka ti mahse ka taksa tur chuan ka duh lo. Aw chuan mina an lo chhut khan engtin nge i ngaih? Ka ngai eng lo vak teh chiam lo. Ka awih lo i ngai sual deuh in ka hria. Ka ngai sual sual chu ni chuang lo maw? Aw. Mahse a na dawn em mai. I Samuel hi pawi lo turah ngai ila a pa hi Missionary pastor a nia tiraw? Kha kha sawi lan pawi ti em? Missionary pastor i pa nih thu hi. Pawi lo, pawi lo tiraw? Aw umm pawi mahse tikhan kan sawi lang tawh tho a. Hei tatu te chuan i Mizo rilruah hianin dik tak chuanin Zohnahthlak te rilruah hian Kan hnam hi la tet avangin kan rilru hi kawng tam takah chuan a la zim ve ni chu ti mai ang. Kan va sual tihna ni miah chuang lovin. Conservative. Aw, kan conservative ve lutuk ta ni chu. Chuvang chuanin hei tatu chhut ringawt ang te pawh hi ngaithiam lo tam tak kan awm ta. A pa pastor a nia hetiang hian tatu te chhuat te hei sual ta riau tur anga ngaih te hi awm ve thei ta ni chu maw. Ih chu chu ih. Enge khami chungchangah khan han sawi ve duh hrim hrim te i nen? Ai ka nei vak lo. Nei vak lo maw? Ta tu chhut hi kha i banah a awm nual a nangma chhut ngat a nia. Nang chuan pawi ti lo tih chiang tawh i support. It's okay like it makes you happy if it's up to you something that makes you happy then Yes. Aw a dik chiah chu chu. Ih hei rilru puitling tak Yes, yes, that's right. Absolutely right. E tuna Samoa sawi ang khanin kan min tih hlimtu a ni a, kan inchhirna thlentu nih chuan si loh chuanin ih kan nun a tih hlim miau chuanin a pawi lo a ni a ti ve tlat a ni. Kei pawh chu chu ka ngaihdan nia ih tatu chu ka nei chuang miah lo ta mahse a nei te kha va hmuh khaw loh vel chiam ang rilru kha eh a tha kher lo maithei ni tih te kha rilruan awm daih nih chu umm tikhan thingpui kan inzawh thu sawi lan pahin kan rawn tar lang leh zuai ni chu kal ila umm vawksa kan lei dawn e ka lang vawksa hi vawksa lei tur ringawt pawn pan thui a ngai vang vang hle mai tun hi kan kal leh mek a kan kal leh vang vang dawn a nih hmel a kan kal mek zel a kan la kal zel dawn pawh a nih hmel e. Helai hi kan lut leh dawn a mi helai te chu thawmhnaw zawrhna a ni lo mi vawksa a awm a mi bag hi dah ngai maw camera nia ka ui sin that's camera okay please keep it. Helai nula hi Mizo tawngin kan be ve hrim hrim hai thiannu. Khawi tangin ngei lo kal a, ah a hrethiam lo. Mahse engin sap in ka be dawn lo tikhan a tawk. Mizo tawng he mall chhungah hian ka hmang ve reng reng dawn. Khawi ah kha kal leh sia khawnge vawksa chu a awm a, hepa hi thil a hre ber a, a duh dun a min hruai kawi a ngei awm reuh hle mai. Ka hriat kan hriat ve hun chu Samu kan pahnihin maw duh takin kan kal dawn nia aw. Hei vawiin chu pheikhawk pheikhawk te ka bun ve a slipper hlir kha ka bun thin a ka chhuah vel hian tun chu vawiin chu pheikhawk kan bun ve reng reng a ni. Step kal thei kha ka ngaihtuah a hei tunah hian step kal thei kan chuang mek a Aizawl ah khan thawkhat lai khan sanghnih 13 nge aw 14 chho vel khan Millennium Centre ah bak step kal thei kha a awm ngai lo a tunah chuan kan veng Aizawl Ramthar tlang veng Presbyterian Kohhran biakin ah pawh lift a awm tawh a ni chung vel chu ania hma kan sawn chak khawp mai Mizoram pawh a bo lo ang tawh ka camera bag saw tisawn. Kan dah ringawt a, ka ui ang reng khawp mai. Umm hei i le vawksa chu kan lei zo tawh a em in tam lutuk hei a chhia leh tha a dum leh a hang a dum leh a var te nen lam rawng chi hrang hrang ka inpawlh a nih hi a chhia tha in saw a ngo ah a ngo a dum a var a dum thlu lovin chuan hei vawksa hi tihian. Hei a man hi 28 dirham a nia kan hmu thei ang chu maw hei hi 28 dirham hi India in chhut ta ila umm cheng zaruk leh sawmnga ang vel niin ka chhut a 22 zaruk leh sawmnga chu tling lo deuh a 22 point point something a nih vangin cheng khat kha maw chu chu zaruk leh tlem vel a ni ta ih chuan hemi englo hi kg hnih a tling. Chiah lo nih pawhin kg khat leh eh kg hnih tlin lohna hi tam vak lo ang chu chu zaruk leh sawmnga angin chhut mai ang aw vel a ni ta a Aizawl ah khan vawksa kha kg khat zali a nia eh in Mizoram anga kan chhut chuanin eh a tlawm deuh hlek tihna a nih chu a ngai lo mai buk engzat nge ka nih. Tih chu en chhin rih lo phawt ang. Chuan mall chhungah khan kha vainu kha Mizo tawng te khan ka an bia a, kan ka sawi tawng khan ih vai ho hi aw vai ho hi va eh sap tawng thiam lo an tam ve lutuk a ni. Ka thlawhna chuan pui thut pui ngei ngei pa pawh vai tawng bak thiam lo va, mahse Dubai hi rawn thleng tho a ni, a thlen tumna hmun a thleng thei tho eh. Hmun pakhatah ka lo awm ve tawh a, a ram chu sawi lo ila. Tah chuanin Tamil pa eh chu pa chu a sap tawng thiam kha dis chauh a ni. Dis chauh khan kan in be tluan thak thei a ni thla khat chhung kan awm dun a. Chuvangin hei action nen communication an tih inbiak pawhna reng reng chuan pawimawh ber chu kan thusawi duh mi tena an hriat thiam kha a pawimawh ber a ni. Dis tih hmang chauh a. Eh enge chezia zeizir nena kan lan tir a an hrethiam a nih chuan chu chu a that lutuk a pawi lo reng reng. Mizo te Zohnahthlak te chu zirna education ngaisang hnam kan nia kan ngai pawimawh em em a kan changkan phah a kan hnam chawi sang tu pawh a nia chutih rual chuanin kan zir thiamna hian ram dang hei zin vei vah zin chhuah vel ram dang a hnathawk tura kal Aw hei an fel zia chu tikhan ding leh hmak ta a ni mihring an hmuh hlek chuan ram kan sawi chhunzawm zel a ram danga khatia englo vel kal hi kan thiamna kan zir sanna degree kan neih sanna hianin min hu phurh tir ve leh thung niin ka hria kei chu ih enge keimahnia zuam lohna hu phurh rukna dawih zepna min neih tir niin ka hria chuan umm hei. Ram changkangah reng reng khawiah pawh hian hna thawk duh hna thawk hna thawk dawn ila restaurant tiang angah te maw mall angah te hianin experience hi an ngai pawimawh a ni educational qualification hi an dah pawimawh hmasa ber lo eng emaw bik a company a eh project manager tih te eng eng emaw eh specific eh job kan tih deuh uak deuh maw khang bik hna kha angah kha chuan educational qualification te. Experience te khang kha chu a pawimawh lutuk tho. Marawh chu ram changkang ah reng reng kha kha a nawlpuiin an ngai pawimawh ber lo, experience hi an ngai pawimawh a. Tin, ih an ni ah hi chuanin training hi a awm nghal zel a ni. He restaurant a kan thawk dawn nih pawhin kar khat, thla khat tih ang vel khan training a inpe a, chumi hnuah chuan thla khat hnua thiam lo em em tur ang mihring kha an awm tak tak ngai lo va ni. Chuvang chuanin. Ih thingtlang pa emaw thingtlang nu kan lo nia maw lo nei a eizawng thin kan nia ih hlo thlo thin kan ni nih pawhin Dubai te maw Malaysia te Singapore te khawi ram pawh hi eh fang ngam turin kal ngam turin keimahni ah hian huaisenna awm se tih hi hetianga video ka rawn siam pah te pawh hian sawi chhoh zel ka duh a ni kei chu Mizo thalai zawng zawng hi ram dangah chhuakin hna te thawkin inhlawh ila ka ti miah lo amaherawh chu khatiang ram danga kal ve chak ram dang eh a inhlawh a chhungte chawm duh educational qualification nei sang si lo zirna sang thleng si lo tawng pawh thiam inti lo kha kan awm thei ta hei hianin ih eng nge keimahni ah huphurhna tam tak min neih tir ve a ni chuvang chuanin kha rilru kha tun atang hian paih tan tawh ila kan paih tan mek zel ni pawhin a lang a chuvangin ih kan eh eng nge kan Mizoram tan hian maw kan sorkar te hei i duh angin a la fuh thei chiah lo a leiba te kan ngah em em a ram dang pawisa hi Mizoramah a tam thei ang ber kan lak luh hi a pawimawh a ni chu chu kan ram kan state eng nge ih income ti ziah awmtu GS G G_S_P G_S_D maw sa ti sangtu te pawh G_D_P sorry G_D_P gross domestic product ti sangtu te pawh a ni ve thei ni tih kha kan hriat a tha a hmasawnna rahbi pawimawh tak pakhat a ni theiin ka ring a ni tih kha huphurhna rilru hi paih bo i tum ang u Kristian chhung eh state kan ni lawm ni tih te kha kan comment leh deuh duah duh a nih chu hei inchhungah kan lut leh dawn e. Hei hi video clip tawpna ber tur a ni dawn a tun video atan chuan tun tum atan chuan tunah hian hei eh kan thianpa golden a te u inah chaw kan ei dawn a eh chawhmeh tlem azawng lam belh tur kan nei a khua a thim tawh a chuan saw saw lam saw kan hma zawn saw saw lampangah sawn in chhawng sang deuh deuh kha a lang tan tawh a saw Burj Khalifa saw sawtah sawn saw hei hemi ka kawhna zawn hi tah sawn saw a de ve vat vat mai a ni zanah tlawh thei a chak awm a zanah hian a mawi leh zual a eh helai hi Nepali ho an tam a nih hmel a hei mahni in dawr hrang te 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 hian an nei hlawm a. Chuanin helai hi chu hei metal lo ania lei thil pangngai hi tam khawp mai desert lei thlaler lei lung ang deuh tak tak kha a ni hei tiau umm saw saw lampang saw saw lampang saw kan la tlawh phei turah ngai ila video dangah engpawh ni se thlir tute. Min lo kan channel hi min lo thlir sak zel turin kan ngen cheu a ah helai chheh vela kan chet velna chauh hi kan channel ah hian kan post dawn lo a tunlaia Eh pu duah te ho thusawi vel te pawh hi a khat tawkin kan rawn post ve leh zeuh thin dawn a ni tih kha min hriat sak ta ula a tha ang e eh kan Zoram dinhmun kan hria a chuvangin chumi mil tur deuh chuan video te pawh kan la rawn siam zel dawn a ni tih kha kan eh sawi duh bawk a ni e. Umm helaiah hian chawhmeh tlem zawng kan lei a an inpho na tichuan kha kha tun tum atan chuan duh tawk rih phawt ila in zai in awm in awmna hmun theuh a lo him ula lo hlim ula lo lawm ula lo nui ula thlamuang taka awm in lo tum dawn nia aw a nih loh leh nih leh vek phawt ule.